vào có cocktail in chu sol hadam na nuam tak ani nge yang ma se chen khat chuan chu nin nom an tia an nuam ti zong chu midang te tan chuan hlauhawm tak ani vele thung tuna kan tar lan tur te hi cholman na tur ta na itlo ngai du lo na tur hmun te ania heng te hi khawvela Khualzin te tlo chin hmun hlauhawm berber te chu ani sky lodge camping khi hmun tina deuh tho anei thei ome hei hi om zia chu hmun him le hmun thoveng tak ani lo pon hmun hlauhawm taka po anei thei ti na ane ma se glamping company pakhat peruami hian thil omdan chu level thara akai pui glass ten riana tur siamin chu tlang panga chuan an sa ani he glass ten a zan khat riaman hi dollar sang khat ania chu India poisa chuan cheng sing sari sang thum mandai ane company Sky Lodge Adventure chuan transparent luxury capsules bom changkang tak langtlang ti in heten thi an soifia helai hmun thleng tur hian tlang chu fitzalia sang ilon ngai don ane nimasela zan hun chu helai hmuna hian mangani chuan hmun dang reng ingai to lowang han ngai tu chin la zanlaya imu chu han thang har ta la he capsule hian tui takin imu chun zom thei ka ring lo mi then khatan chuan he sky capsule hi ala hlauhawm tok lova hei wang hian mi then khat chu Canada a buffin thliar kara great sale tlang chipa chuan an kal thei he tlang khama riana hmun siam chu mitam tak tan chuan thilpa ngai ane he mutna hi khampang clip face fit sang lia sanga in khaya kumrei vak lo limta chung khan campers ten khat phei chuan ti sualan neya khama hian an tla thin ane helai hmun hi cholmana turata na hadam na thatak nin alang lo heting phil tho hi China clip face khampanga chuan a thleng vele a campers tam tak chuan tent riana tur chu hetlang metar sang khazasariya sang khampanga hian an siama thing lei pante a chuan ten thi an rem khom ane an ten rem khom na hmun hi Hlauhawm mountain Henan province China a ane Mount Khualzin tunluka kan soi tlang pakhat kha a hlawm viewin ilongai mai theya ani chuan Mount Khualzin hi hanin vele te le Mount Khualzin lelam chi a hian thingzo tur oma he thingzai pante hi tlang panga hian da ni in Khualzin lau nei lo te chuan metal chain khama kilbe chel chung chuan an zo thin ane akal kong then khada hian thingzai ra tur om lo chang po a oma chu a in khampanga kuan kerte chu ara ngai jok thin mi engza chi nge he khama tanga tla to hi hriat ani lova hei hi chan chu Chinese sarkarin azad chi an pon du lo wang ane nimasela an soidanin he khama tang hian kumtinin mi engemaza chu an tlazia thin dead road ti hian ilo ngai tu mai theya he kong hi a chiat ema wangin mi te an galdu lo ilo ring mai theya ma se iring emo ring lo emo he Bolivian kong a hian ni tinin lir thei an tlanzia thin kong thui tak ani ba ka tlangrama om ania lapa satanga korika kalkong ane kumsa zugo sungwa panga tang to khan he kong pui hi khawvela kong pui hlauhawm berte zinga mi aloni to kumtinin mi zahnia tanga mi zathumin kar he konga kal thin te chu an thizia thin hei hi chan chu he kong pui hi kong pui zim tak lir thei pakhat chau tlan thei tura siam ani wang ane he konga hian khamatlak dal tu barrier po a omang lova khamsan zong hi fit sang nia sang ane achangin trakte chu he konga hian an tlan ve thina kongpui hi fit som chawa zawani wangin karte chu kongsira chuan an tlan ta thina achang phei chuan khama hian an tlan lim ta thin ane achangin chumjing chu tlanga chuan amboi thlak thin boka aum zia chu driver te chuan kong chu an hmu thei lo thin ti na ane chu lo po chu tui kho thlalian tak mai kong pui hmun tam tak chim thin a om boka hei hian ni tam tak chu ati hlau tho ni lo ring mai theya
มาเซโคเวลาคงปุยhlauhawmเบรตจิงมีอันนี้วางินKhualzin tam tak chuan kum tinin helai hmun hi an tlo zia thin cycle emaw bike mangpo in helai hmun hi atlan theya nimasela kum tinin cyclist pakhat tal chuan he konga hian nunna an chan zia thin chu wangin he konga tlan thin te tan chuan film khur ngai hle don ani Elephant Kingdom hi Thailanda ani Khualzin te chu plastic barrel pum chunga chuan an chuang thina ti chuan dil zau lian tak mai a chunga ole tam tak omna alai taka chuan an kalta thin ani ti chuan ole eitur sa chu asira chuan an the thla thin ani he thil hi mihring te himna dan bo chet na lian tak ania tual chung mi taxi driver pakhat chuan he thil thleng hi thla lo la a ti chuan khovel puma mi te riat a hlota ani atopa chuan police te chu chulai hmuna chuan kalin sahuan nei tu pa chu zona an zota a reilo te hnuwa chulai hmun chu khar ngal ani hon chun zom reng ni ta se mi tu ema chuan nun nan chan nge yang Lake Natron hi Tanzania ani alien te chen na hmun ang view mai theya nimasela rong danglam tak ani na chan hi alkaline salt chu dil chunga hian a omwang ani thil nung engpo he dil ne na in hnim na ya piang chuan an nun na an chan thei bok hei wang hian he dila tui chen hi dan phal lo ani chuti lain arong moi tak hian Khualzin tam tak chu a hi playa a chang chuan dila hian lutin an thi pha thin khomi ten an hriat dan bera chuan dil ramsa te lunga chantir thei tu ani ramsa te chu hedila tuya hian an lutani chuan tui al tak hian lunga achantir thei nungcha te tui ala tanga lunga an chandan hi calcification tia hriat ani Valley of Death ve thung hi chu Russia rama omania a hlawm em na chan chu kick pins tlang kang wang hi ani hei hian a bulvel zong chu gas tur hlauhawm takin atum chuk veka a bulvela hian ramsa le thlai pakhat ma an nung theilo ani Khualzin helai hmuna kalte chuan luhai le ritlang an nei thin thuan soya ti chuan an dam lo zuya anom rei ani phei chuan an nun na hial an chan pha thei kum emozat lemta chung khan mi somriatin nun nan lo chan to bok a hlawm em awang hian Khualzin te tlo theilo turin an khar zui ani nimasela hei hian mitam tak chu kumtinin helai hmun tlo tur hian a thot pir chung lo Bikini Atoll hi Marcel Thierkara omania tlem lai deuh kha chuan Thierkar moi tak ani thina thil dang te chiam a omlem lo chu kumsa zuko sumnga malam khan ani US sarkar chuan he Thierkar hi nuclear test na ta na mang thina chungzinga chuan nuclear bom tam tak atel ani hei hian Thierkar moi tak ni thin chu radioactive achia pai khomna tan a thlak dang lamta US sarkar chuan helai Thierkara cheng thin mi tam tak te medical bill chu ala choi sak reng bok hei hi a chan chu nuclear radiation zong te chuan kum tam tak chung chu dam lovin a siam wang ani amai ro chu magdeu main hun liam towa chanchin beng war thlak tak hian Khualzin te chu a hip lat thung ani abulok tuifin ria tuya chuan chena him lo hle boka achan chu bompuak lo tam tak tui chunga chuan ala omwang ani chubaka tui chu tur hlauhawm tak ani boka achan chu test nei na tan an man thin wang ani ole tuna chu ni ngai dan hriat lo hun vele ta e Khualzin ten an tlo thin mun hlauhawm berber te kan han tan tak te khan eng mun khange tlo ichak berle komen lama milo hriatir ve don nia tun tuma tan chuan khati zong kha ani ye